Thirtute chubele vekule holetun ruma chuan KGF chapter 2 kan thlir ho vele donani ahma saberin tuna kan video hi a film explain na nilovin recap ringot ania ngun taga ngai thlalo chuan a thon thu te po hi hriatchin mai theilo chang te po om thrinani part 1 a khan garuda thaturin rocky chu tirlu ania mitam tak mu line garuda chu rocky chun athat tangeya engtin ngeom tak zel kan thlir ho donani journalist anan chu zinkar darli borvela stroke wangin ni khor heloin oma athil soi chun zom turom talo TV channel nei tu te chuan poyan ti hlea doctor te point ti thean nei lo thuan lo soi vea chumi nu chuan dipa chuan anana fa panhena chuan until boy pui chung chang chu halo shil mek lo tha chuk le thui sela andu zia te soin thon thu soi chun zom tu turom theidon lo chu poyan ti zia ten soi afapa Vijendra chuan apa chu atan chun pathatak nia hrialo thu lo soin KGF ringot chu a boy puya anun pum pui chu KGF a chuan mangin KGF chungchang article le khabu buat sai na na manga afa te po chu I en kol hlei theilo hial ni omin afapa Vijendra chu na soini KGF chun zom lowa a om tur chu afapa po chu na lo ngai ngam lowa ama nge hian min hrilang chu hati chuti lai chuan leilai tura kalta te chu antum ram lam pan chuan kalin chulai chuan JCB te leilai lam han ru te chu han kenga Vijendra po chuan apa library a chuan TV channel nei tu tele an hathok te chu halo shroi lur ve mekbok leilai tu te chuan na sataka thokin journalist anana asoi kha anlo live ve mekboka lelama po chuan Vijendra le TV channel nei tu te chuan KGF chapter 2 zina chu hanlo zong ve mekbok leilai tu te chuan lunglian zet mai chu lo lai chukin an boi puina sa hle maya anzinga chuan chia lo mola pokha lo tel ve bokin ani chuan KGF chapter 2 in zina chu hazum muta chuti lai mek chuan leilai tu te chu an sira me cherkeng tam takron kalte wang chuan lau thongin alo tal buya chuti lain Vijendra chuan tuna antil boi pui KGF chu India history a thuruk anvon lian ber chuni thuar soita journalist anana thula khom te chu chanchin bu chun an chu du holo maya New Delhi a CBI headquarter lo langa chita chuan KGF chungchang te chu soi ho ni in chumi chanchin chu chui ani ngai lo ti te han soya chui tura tina paper te po anda khol vel mai ni nan soi bok editor chuan engtin nge garuda thi hnuwa khan anom tak zel tin Vijendra chu zota ani chuan soin garuda unaupa virat chu garuda ai o tur nia ngai ania alom na hun mangturin Kamal Desai Andrew le group andian te po chun ron kalve hilani ani ho chuan virat chu tlema omnem deuh zok nian hrida wangin an zoom ru hleng heng he Vijendra chuan soi zelin khatia rokian garuda than huwa khan vengtu vanaram le naute ho chuan roki chu than tuma ma sean huya mi pui ho te chu sipai tam tak angin anlo trang khom to si ಕಳಿಸಿದ್ದು ಗರುಡನ್ನು ಹೊಡೆಯೋದಕ್ಕೆ ಈ ಜನರನ್ನು ಅವನ ಕಡೆ ಸೆಳಿಬೇಕಿತ್ತು ಗರುಡನ್ನು ಕೊಂದು ಹಾಕ್ತ in hu khom na huna chuan rina po ti luina ron hruania relote roki churon thlein Kamal chu na lo mel room hle midang po chu na ngai na hello fe chu na lo ena chuta roki chu la thu thleng lam pan chuan kalphein apma garuda thuna thina chu na va thuta nei akalpa chuan rina chu a han kalpel deuh kher le ngala chu ho ma chuan roki chuan chulai chun lal tharani thu chu puangta virata po chu athi to thu soibok anni ho chu tan rul puya chuna soma kan tan rul chuan amang bok khan thil ti thei takin kan omang ti na soma rina chu alalina chuan a om vedon tia soya apa de sai chuan lo pompui lo ma sela engma soingam lo Kamal chu roin rol veta Kamal chu hathin rim ema wangin roki chu tha duwa chuta roki chuan Kamal chu aron kap ta thor mai what do you say china danger ನನ್ನ ಮಕ್ಕಳು ಹಾಗೆ ನೋಡ್ತಿದ್ದೇನೆ ಬಾಯಿಗೆ ಬಂದಾಗ ಡೋಂಟ್ ಟಚ್ ಮೀ chuti rokian Kamala thata ka chuan midang te chuan che son zai reng an rel to lo anaute ho chu rina chu hroi tu rina tia ani po chu
chua tum ve boka mase Rocky a chu don chuan desai le Andrew te chuan Garuda thaturin Rocky kan ruaya Rocky dang po siam thelo tura min nga em ni tin an wawa anni ho chuan in thuruala Rocky chu pai thla le nge an tum chuti line KGF lama chuan Rocky te lo thlok chuak chu ngai sang fe mai hian an lo ena chulai vela mi ho chuan Rocky chu ven him nge an tum Rocky chuan an ni ho chu du takina en kola ei tur tra te pe a amma salanga en kol ni thin kha mi pa ngai anga en an ni ve to ni chuwang chuan chulai vela mi te chuan Rocky chun ngai sang em ema atan chuan an nun hlan pon huam zan ane ಗೊತ್ತಿತ್ತು ನಮ್ಮನ್ನ ಅವನ್ ಕಾಪಾಡ್ಬೇಕಾಯ್ತು nakina chun rina chu Rocky an pin dan nuam zet maya chuna da Rocky ron thlen ve chun silai pu thrui mai Rocky chun thilom zias thriain chialhode chu an thei tui in tur chu dila thei tui kinga rong kalai chu rina chun lo kap thrui mai mase Rocky chu ding du mi lo Rocky chun lau mi lo chuan rina chu pan phei zela rina po chuan atopa chuna kap ngam ta big lo Rocky la chuan thin rim mi lo chuan ani chu a fiam vel mai sia I thin rim re huna thei tu hi Indonesia ti pa chuan a silai chu lak saka midang te chu peta rina chuan eng tin ma tingam lo rina chu aril ruan nai na trap zoi ringor maya chumin huwa chuan anau te ho chuan Rocky hena chuan chulai mun chu ven hi mangai zia ten soya mase an ni ho chu silai kap thim lo ten ni si chu tiang ani wang chuan Rocky chuan ti dan turangai tua antang zinga pakhat chu vakanta chupa chu a mela han mu chuan midang te chuan an rap hlea achan po chupa chu a ma veng tu pa vanaram ngai mai khani vanaram chuan dama min chuani chuan ka kut nge hin ka soi sang che tia mase Rocky chuan ani chu a soi sa ve du ho lo alam tanga siama tum tlata vanaram chu mirin om tak nin theina nei thatak mai ani boka chuwang chuan Rocky chuan atana mang tang kai nge tumani Rocky chuan chess khelang mai an ni dona alal chu thima sela lalthar lo pianga chess lungte ro angai rengin rem an ni dona ni hati chutiang chuan ani po chu lalthar anianga anaute ho chu angai ang chin arem le don ti soiboga an rang ka chak lai chuan khur chu khur thuma tanga khur kuwa ti punna tum thu soibok chumi nuwa chuan KGF a mi pa ho chuan silai ka an lo zirmeka an kap thim lo hle chumi nuwa chuan Rocky chuan vanaram chu ron churo hatia ani chu ron chuakin silai chun pezuita midang te chun an la hlau hlea vanaram chuan silai chu tin wangin Rocky a bul seta chun kapin an pian target chu vaka fu ta nei ti chun vanaram chu an veng tu ho tu atan Rocky chun adaleta ಮತ್ತೆ ಕಾವಲ್ ಕಾಯ್ತೀನಿ ಕಾಯಿಗಿಂತ ಮುಂಚೆ Vanaram chuan che gate number 1 a sipai zathum da phot la thranga ti chuan Rocky chuan ro hmanna lian zet chu siam ta TV channel nei tu pa chuan Vijayan ran hena chuan ipian ma tai nei pa hi ka hretoa miza om takani athil soi hi do tani lowang hati ti chuan an soi chun zom le ta zera chumi nuwa chuan Rocky chuan chulaya an rang ka chaklai chuna khur thum chu khur kuwa ti pum chu hariluka mala tranta ti chuna thopui desai an ru le gur pandien chu kowa anom lai nge chuan lever na chu thokta bom mang chuna ti puak tau dur mai nei Surya Vardhan chuan arang ka chak khur chu kumza dai turin na hisapa chuti lain Rocky ve thung chuan kum ni chunga chung rang ka chak te chu lai chu zo vek chu tum ta nei 5 ಸೂರ್ಯವರ್ಧನ ಜಾಗ ಕಟ್ಟಿದಾಗ ಕೋನ್ ದೃಢ ನಿರ್ಧಾರ ತಗೊಂಡ ಅಸ್ಕೆನೆ ದೊಡ್ಡದ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ದೆ chuti lai chung guards pakhat chuan maina tu man lut ngam lo waron tia chuta Rocky chuan thopui du tak teu na chui tanila rang ka chak chu I lai chu heu mai te ngu hatia chuti ti ta ka chuan midang ho chu lungoi lo fe chuan an thowa chulai tang chuan kal chuan tuwa office atanga han ron chu chuan desai le an ru te chuan midang te chu an chung chang an lo soya chuti lai chuan putar pakhat chuan Rocky a chu han tan chuan pathianang mai ani thu lo soin ama chu tina ho lo turin midang te chu fuya hatan chuan KGF om zong chuan an nun pu an hlan ngam vek ti soibok ani chumin huwa chuan Rocky chuan tu bo chu lain
rang kachak khural lu ngam lo na chuan midang te chu hruai lu ta chuti lai no pang ho chuan Rocky an ti renga wang chuan Rina chuan ni ho chu lo hawa no pang ho chuan Rina chu pona chuan hruai chukin an tan chuan Rocky a poimo zia chu han en tir ve ta ni chumin nuwa chuan part masalama kan hmu to chulaya me chenaute piang chuak zinga hada mom chun chu hanon troya Rocky hena chuan a hming saturin an ron ti ani chuan anu hming Visanti chu halo phu saka mihring hming ani boka alo sak ani zokang chu Rina po chuan Rocky chu ngai sang ta hle mai ani veng tu tura han train to te chu chulai tang chuan chuakin gate number 1 veng tur chuan an chuak don ta an chung te nen chuan in bye sap mai an zinga pakhat chu anu chuan angai tu hle maya a thlir liam zui vong mai ani chumin nuwa chuan outpost number 1 a chuan kalin chulai ven na chu han wa thok ta te sale group an dian chu in bein Rocky chuan rangka chak thlit film lo chu varga lama athon thu chu han soya chumi an dang lo ni chuan an tana poitur thu an soibok game thar chu khal ranai don ta DYSS party office alo lang lea an zinga chun hel nine tu tran ve mek ani cheti line CBI te po chuan KGF chung chang chu han lo la khel ve zela thuk tak chu hrelo ma sela tlema zong chu lo hriat an nei ve chutia CBI ho po an lo bui ve nak lai chuan sethi po chu lo bui ve hlea Rocky chuan KGF chu anei ta ni ti an ron hril ve atan po ni chu hlom thei dong tiang hril boka DYSS lama chuan group an dian chu atla chiani chuan Ramika sen chu aron dong chuakanga KGF chu anti top thei mai don in an hria an party zinga po chuan in rem lo naum chho tranta desai chuan sethi chu lo fui porin inet khalil po chu lo thot bui mai turin alo hrila Andrew tenen chuan tangtlangin Rocky chun da that lo chuan an tana poi thei don tin hria Rocky tan chuan melman tam tal he sethi desai CBI le Ramika sen ngei po chuan hlom don ani Rocky te chuan an poisa da na mun an en fia vel lai chuan enga mo hi ron tla chuta adira ngun nam chu haron tla delta mi puite chuan an hlau hle adira chu minun rong tak mai ania chu KGF nge po chu angun nam ha asa chu an ti hialani adira chuan Viking so chu ngai sang em ema chu wang chuan ani chu anun rong hle chulai velami te chuan an hlau em trina angun nam ringot po chun hlau ani lele na muna thok turin mi puita chu tilui trina ani chu om sela chu Rocky chu KGF alu thei hau lowang tin vanaram chu na hril hialani chu tiang khopa mi thil thei chu Rocky mel ma chu ani le ta zela chumi zan chuan outpost number 1 a duty te chuan thoman hria an zinga pakhat chuan vayanin sipaitam tak mai hi haron lu thut maya anni chun ron beita thut mai nei outpost number 1 a duty te chu haron ne ta vek maya an zinga pakhat chu leilam pan chuna tlam thuaya lei halna tur chu labokin lei chu a lei hu ta vek mai lei chu a hal huin le al hluah kara chuan mi pakhat chu haron kal zela chu tlangwal chuan lei hrui chu sa cha atuma lei chu ti chian nge atum vani ma se ti chian man ma chuan chu pa chu ron kal zelin ani chu ron manta lei hrui sa chum sa chu ani chuan ron manin lei chu ha do kai lea chita chu pa chu ron dak chukin tu dang ni lawin adira lo ni ani chu athi to emo han ti kha nia halola dam reng si adira chuan lei hrui chu potlatin chumi chunga chuan motor te chu ron kalkain anaute ho chu anon kalkai ta vek maya ani ho chuan chutlangwal chu an sopre thei ta hleni chutlangwal chuan ne thelo ini bigem ni Rocky chuan alaron thar ve nge ang che hatia chuta adira chuan chutlangwal hena chuan Rocky aron tilhum tura ron kalani thule chu KGF chu ron nei tura ron kalani thu wasila chutlangwal mela chuan zamna reng omlo ani tan chuan Rocky chu pathiam te na on ringota alaron chan chu ngei po be se ne chumin nu chuan adira chuan lei chu hatla
lấy chu at seta veka mà xem mi te zong chu han kal kai man vek si chumin nuwa chuan Andrew bula chuan de sai chu vakala Andrew chuan Rocky chu KGF atanga kan hruai chuanga ani ati chumi hruai chuak tur chuan Rina hi kan man tangkai angayang hati boka de sai chu TV a chuan thiang in puang sela Rina chu ron chu ngen ringa Rina ron chu chuan Rocky po chuan ron zui ngen ringa ni Andrin ang in TV mu chuan Rina chu a tal boi zota chulai KGF atang chuan tlan chu nge tum silai chu mang tangkai in chulai atang chuan kar sen chu na tlan chuk ta ni chu misual ho du dan chi ania hani ho chuan lo ngai chang trap mai nakina chuan amma chuan lo dinga Rina po ading ngoi ta chat mai reilo te Rocky chuan lo hrein a motor chak traber mai churon la chuka misual ho churon ta ni misual ho chuan adira nalama Rocky chu thlem lun tuma खिलाड़ी ಅವನು ಈಗ ಹಾಕಿರೋ ಚಕ್ರವ್ಯೂಹನ ನೀನ್ ಯಾವಾಗ್ಲೂ ಬೇಟೆ ಆಡೋದು ಹಳ ಅಂತ Anduna muntaka Rocky ron len chuan adira chun Rocky chu kap ta ne adira chun pathian chu thingthita mo ithil mu te hi chhir thim lo em ni ati KGF din tura a beina sa ji te chu soin an game chu leilon game chaw ne lowin rule te po an tel ve ti soya tuntuma chun anun na chu azua tur thur shilin kalngal turin atia amile sa te chuan Rocky na tur lai chu mu se athisen chu mu se zam zo se aduni aduang ngayon Rocky chu KGF ha chunan laleta mi puite chun chia in an mangang hlemai ಅವ್ರ ನಂಬಿಕೆನ ಸಾಯಿಸ್ಬೇಕು pakhat churon tlai adira ladam thu churon soya mi puite po chun phok hleni Dr. Chuan Rocky chu ayan kolngal thuya Rina po chu na ngai tu hle chutilai chuan guru pandiana sarkar po chu alo nging vetranta anin kara chuan boina chuwang chuan no confidence motion chu han puluta ಯಾರು ವೋಟಿಂಗ್ ನಡೆಸಬೇಕು ಅಂತ Vanran chuan trak chuk ta zonzon tu tiding vek turin na han tura ma sen kalman to si chutilai sethi chuan Rocky tho pui ho zonzong chu roya lo the sakwe boka no confidence motion chu an put luang chuan ngai tu anin MLA tamzok chuan guru pandian an thlop lo na lama chuan banan phartani guru pandian sarkar po KGF chuan ngong tangeye guru pandian po chu a thungoi tarun maya ata chuan ti the tam lo hle MLA tamzok chuan an thlop to silo Rocky atran puitrin tam tak te chu tha an nia chuti line atrak chuk ta te po chu adira naw te chuan rocket launcher in lo ka bok an mi le sa thi te chu KGF a chuan an ruang ron thon ni in chulai lo boi pui tu te chuan an rap hlea chu KGF a chuan lau na in thla zar ta ni vanram ron tlan lu chu mi pui te chuan an mani chan him turin an ngau nge na chuti line Rocky mel ma te chu an lo hlimin an lo lom vel he seti le iniet khalil te chuan khothlang tui pui kam chu han thunun le ta group an dina sarkar a tu chele ta boxi KGF luna la chu adira chu na dang mak maya reson niriat ei chawan kolsi Rocky din mun chu a chau tak zetani Dr. Chuan Rocky chuan Colin midang te chuan ngoi rengin an lo ngai changa vanram po chuan ding chuin an lo ngai chang verana
chumi zan chuan Rocky chu mu thei loin naturin a rak vak maya a rak ri chu abul vela mi te chuan an lo hria chu thil chuan KGF chu an nei thea chuti rak vak awang chuan KGF le che vela mi te chu hlau le mangangin an oma a auri chu an ngai thla trap mai ni chuti lai chun anu churon kalin engtizi au vak nge ani aron zota abulao ma vain thlamu takom turin ati atopa chuan khu polo var tange ngea khualo var chuan abula chuan rina chulo om rengin akut chulo von saka amma anuin a tripek chu halo lavuan ran mai ni chutiang thila muta ka chuan Rocky po chu a oma nuam suaya rina po chuan ani chu adu ve to hleni inalang nakina chuan a phone churon rina chuan alo lak saka a han ngai thlak tira sethi khaloni sethi chuan Rocky chu thil thlen dana hri ta wang chu na ron deu so vela abula chuan ron kala a thu thlenga thut laia a ke churon malis le tur chuna tia bial nu mel thatak anei a hriat thu te ron soin abula chuan ron hrui ve turin atia Rocky chu thinarim hle ma se che thei silowa ngoi rengina thu soi chu ngai thata ni chutia deu so taka aron big lai chuan rina po chuan lo ngai thaverenga abula chuan min hrui ve ro ani point in ti hlima du ni nge yang ti in Rocky chu kal sandare chumin huwa chuan mei che pakhat hian Rocky chu ron muadua veng tu te chuan phallo ma se khongai takin min lu ti ro ati chu wang chuan Rocky chuan ron lu ti ro hateta chunu chu Rocky pindana haron lu ta ga chuan Rocky hnena afapa chuan angai san ziate hasoya ani chuan get duty tura ada wangin afapa chuan anu na chan ti te haron soya afapa ruang po chu han khom theilo wangin Rocky chu ron dem hleni afapa chuan pathianang maya angaya wangin ani chu ngai sang em ti te soiboka Rocky hnena chuan afapa ruang tal muadu ti te hasoya aril runa ji chu Rocky hnena chuan aron in lei bu ani bermai thuwa soizo chuan ventu te chuan ani chu ron la sonin Rocky po chu haril ru a ha ve hleni chuti line Rocky lam tangte zong chu an la thivek lova anni ho chu ama tran pui turin Rocky chu na wangen atom na tan thil pakhat ti sak turin anni chu ngena chumi nuwa chuan Rocky chuan rina bula chuan cholmang turin izin chuak teang hatia Rocky chuan enge moru manna nei ni antang kada na huna tangkatam tak chu helicoptera chuan a lot tira rina nen chuan KGF chun chu santa helicopter mang chuan thlok chuakin chuti lai chuan chulai vela mi te chuan ani hian min phat santa em niang antia akal na chin tur chu tuman an hriat lo wang chuan zona tam hle ami le sa te po chuan launa han nei to wangin ani chuan a phat santa mai ni ten an ngaya an pathian te nau chu aron let lengem ti pon shelawani ti chuan an ni chu ram hlataka chuan an thlok chuka ami te chu phat sanem niang le chialo mola chuan ani theilo wanga lo ti editor po chuan angai tu nau maya engelo thleng zel le vanaram chuan a thil ti tur chu hria chuti line rina nen chuan tuipui kama hian Rocky te chu han lo oma vanaram chuan no pang ho nena chuan Rocky chu tlan che tura kalani lo thule phuba lak ngei tur thu asoya sakein ami se turte uluk taka ngoi renga lo chang ang chuan Rocky hian midang te chu chet khala tum ti alo soya Rocky chu inat khalila muturin alo vakal reng mai lo ni rina po chu neng ma shelova ani chu iniat khalila mi te chu naron lamta ನೀವೆಲ್ಲ ಅನ್ಕೊಂಡಂಗೆ ಇನ್ನೂರಿಗೆ ಬರೋ ರೌಡಿಗಳು ಬಿಡ್ತೀಯಾ ಇನಾಯತ್ ಖಲೀಲ್ ಹತ್ರ ಹೋಗಿದ್ದಾನೆ Rocky chu an kutaom to thu anau te chu naron shrila inat khalila bula chuan Rocky chun hruaita ni Rocky chuan inat khalila mitlak ngei tum chuan a omna hotel zong chu book veka inat khalil chu sumdon puya tumani masai inat khalil chuan seti chu lo tho puin Bombay khupum pui mai chu lo thunun toa Rockian asumdon na ven him pui atiam tung chang te po chu inat khalil chuan lo hrevek toin atan chuna tho thailo thu Rocky chu lo hril mi mai inat khalil chuan Indian politics po chu lo hrevek toin Ramika Sen chu Indian Prime Minister ani dona chutia Prime Minister ani chuan CBI te chu thunai na pum hlum pein
ani chuan KGF chu an runanga KGF chu atop mai don ani ti po inat khalil chuan a hrichiang ani chumai baka adira chu laum chewa chuwang chuan Rockian inrem siam puya tumpo chu inat khalil chuan alo hniala mase chu Rocky chuan arin lok sa rengania akal main thilti turte hati felveka atan rual pui hote chu malo lak sak turin angen lok sa diamani ti chuan Rocky chuan vengtu te ho chu hawapana an silai chu eng silai nge ni te hazota ani chuan Kalashnikov ani thu an lo hril chutia sipai ho ati ti pui vel lai chuan lelama Bombay ya chuan alam trang te chuan man lo la ve meka arukin set hi le nau te ho chu lo da thatan tum ve meka ni Rocky chuan an silai chu khoi chin ve du wang chuan a han dila ani chuan an pe hre hle a chan po July chuan a met puk mai anga inait khalil chu a tha mai an hlau ani silai lek tak nu rei lo te a chuan Bombay lama chuan Rocky nau te ho chuan set hi nau te ho chu an lo that mi maya chita a phone chu ron rin anau te chuan phone chun ron pe a inat khalil chuan Bombay a thil thleng chu ha hreve ta ni a phone chu thlau bolin Rocky chuan ani chu silai chuan a tin reng ta maya Rocky chuan a silai chu da thlain in rem siam na chu a du emo du lo emo inat khalil chuan a nei pui nge chu ngayang a chan chu Rocky chuan India roware le don to wangani chuti lai mekin KGF a chuan thu thang te han la hreve lem lova chuwang chuan lungai na in thala zar meka mi puite chu an ngui ngei mai chutiang thil thengkara chuan Vanaram chuan thilom zia chu hria ma semi zong chu KGF atang chuan Vanaram chuan traklien te chu tir chole ta chung traklien te chu adira le nau te ho chuan alo ti ding ngei don ti pon hria anrin angein a masaber chu rocket launcher ka ania andin trap nuwa chuan adira po chu ron chuakin ani ho chuan an enta trap mai Takatang chuan Rocky chu ron chuak thla chat maya Hanzi Marvelin silayat tin ni om tak chuan adira le nau te ho chu han tin dervela Rocky a kha chan ni wanga Dubai kalani pakhat na chu inait khalila sumdon puitur le AK47 le turin Rocky Dubai ಹೋಗಿದ್ದು ಎರಡು ಕಾರಣಕ್ಕೆ That an advance for the gold Inayat. Then what was it for? Rocky nau te chuan AK47 an hu fur maya adira le nau te ho chu an kap ta hrep mai ni Chuin kana chuan adira po chu hliamania chumi nuwa chuan Rocky chu adira te om nabula chuan chu thlain tharum thona hi kapum pel theilo ani pumpel ngial ka tumpo hian lo theilo in kati angai le thrin atia Rocky chuan indona chuan mi puitam tak atimang thrin ti soin indona chu aruala in tha bui buena ni thu soya hrinuna thian thlan na poimo zia te soin thlan fulo chuan chiat nan ani hlau thei thu te ha soiboka chumi nuwa chuan zon chu rina akai dot awangin akut chu tan sakna mi mai ni adira chu chelhei theilo in oma Jonah kuta tanawang chuan Rocky chuan akuta thisen kai chu hrufai Rocky chuan adira hena chuan sanaban lian jok chuan step som ruk amamo line ate jok chuan voi khat chau amamo ti soin Rocky an pen khata pen chuan antan chu china ni tur thu te hasoya tuna chuan azuari tur thu le aron ti boy non le ni chuan azu tolo tur thu adira chu hrilbok leilon le rule game a chuan Theleyaro in rol veta ti Rocky chuan a soiboka rule chu thelei chuan atina theini chumi nuwa chuan anan le mi pakhat ti lai kha halo lang lea chupa chuan anan nena chuan leihip na chin nioma Isaac Newton a leihip na chu Apple kha leilama atlania chuti line Rocky a leihip na ve thunga chuan mi puite chu achung zong an thang ve thung ti na soi chuti lai chuan parliament a no confidence motion chu han puluta han ngai tu leta mase Rocky nau te chuan
MLA ho chu han lo tham vek to wang le an lo vau mio wangin parliament a chuan group an dian na le anaute ho chuan hne na han chang le ta a ma phar ho jong chuan an phar le talowa panhi chau chuan an phar ta ni chu thu chu an ru chuan a hriat chuan makati hlea chuti line adhira po chu liama tora wang chuan en kol mek ani bok chuti line KGF lama ve thung chuan an thian te ruang chu ron phur lu ania an zinga chuan Rocky po chu tel vein midang tenen ruang chu haron zone ve ni KGF mile sa te chuan an chung te an laina te ruang chu mu nge an dua chu thil chu Rocky chuan ati hlo tling le ta amai ro chu an unau te an lai chin te ruang mu ta ka chuan KGF om ho te po chu lungai nan kun le zota निशब्दवाद खुदा तुम्हारी ये chutinga KGF tana remla le muan na hatlen ta hnua chuan Rocky chu Bombay a chuan ron kala set in out chuan silai chuan lo tin trupa ma se Rocky chu ron chukin tuma nan kap ngam lo zathak chuan chi bayan lo buk zoka amma chuan zeti chu a thing thi tarap mai adam lo laya alo deu so wang chuan seti chu a chana chelhe maya seti chuan a thut na hmuna chuan Rocky chu thutur chuan ati ta chung maya anun na zu sak ram turin angen bok masea laka ache dana ron ema wang le anau te ho atha veka wang chuan Rocky chuan seti chu nungdam tlak loina hria a kaplum ta ni chumi hnuwa chuan Rocky chuan Bombay a chuan rowa rela KGF a po rowa rel bok masemi in theina le thiam na anga po le mel ma nei liana har san na lian thama to ngai train chumin huwa chuan guru pandian chu Rocky bula chuan ron kalin Rocky nena chuan Ramika Sen chu nakin zela chuna tana hlom theidon ti ron hrila chuwang chuan ani chu zualo turin ati mase Rocky chuan meichia le naupang te kuta thla ngai lo thuina lo changa meichia thin rim chu chan chan angai lowa a maina re ve mayang za taka biak jok turani hatia Ramika Sen chu atan hlom theidon ti hrema sela kutla ka tumlo editor chuan chu tiang khop chuna lal ramazawa einge ti chethe yang alo ti chuan Vijayendra chuan Rocky lal ram le KGF ti chethe chu pakhat chawan nom mati in thlan ku mania chu in thana chuan Ramika Sen le party te chu han ding changta ani chu prime minister a chuan lak lu ani don ta Ramika Sen chu midik deuh mai ania indiram mangai tu pone dik taka thodua eru na le lemhle na te chu ado na sat tur ziate soibok chutiang mirinum tak chu CBI director chuan alo mamo na samaya chuwang chuan biak fal nge aduni She was a dictator. Bring a change. officer on kaltur chu hani chuan alo changa na nga ema wangin Ramika Sen chuan CBI director nena chuan chung thil te chu state in lo ching fel mai ro se hatia Ramika Sen chuan KGF chung chang chu hala hriat chian lo wangin Rocky chu ngai ne vioni state ina an chin fel thei mai tura ngaya ma se aka sondon lai chuan CBI director chuan a ming pum mai na kowa hei baka ramtana isu lian thamom lo he thili kan ti top nge yangai ni kumsom ni panga chung set mai rowan rel toa Karnataka state mai ni lowin state som ni pakhat le union territory pakua te hian rowan rel to sin mit som lek min pero atia Rocky chu indirama misual lian berle sumdong house ber ramtana isu lian berani thu soita mi mai Ramika Sen po chuan CBI director ta chuan hun pein ani chuan KGF chung chang chu hrilta Rocky chu athalak tak ngil po an nei lo ti soi chu tiang khopa mi thil ti thei chu nia rangkachak anga satli mai ani lova a omna che vela mi te chuan ani chu an hum tlat ani a omna bula mi makta duai khat le ti te chuan Rocky chu an chan tlat maya chuwang chuan sarkar tan po chet vela har sa hle Rocky chu Bombay tangaron chuang nin har sana tam takin anwe vel kararon seilian ania Rocky chu na dam chuana turin na sataka be ngaya chuwang chuan ani chu chung har sana te chuan ati chel hleni chuwang chuan tuma chuan ani chu an chongam lo KGF en chiang tura special force an tirte po chuan man la theilova achan chumi puite chuan an thlop tlatani
KGF chunga chun commercial thona te poju tho phallo hiala ma se MiG-23 atangin anni chun thala kan nei thei ti asoi chunga thil soi te chu Ramika Sen chun uluk tak chun lo ngai thla saka Rocky KGF chu khoro pui tak mai hiana langa Ramika Sen po chu na mu chu na oi lo hial jok nge nge nei chu KGF a chun journalist anan kha arukina ludrua thla te la ruwa ma se Rocky nei naute chun an lo man chutian man lai thalak chu tun thlengin mu turin oma afapa Vijayendra po chuan chu thil chu tuna hiana en megani anan chu Rocky chuan a huisen nawang chu na ngai sang leya aduang angati turin na tita a camera po chu pelet chutiang lutuka an rama misulin rowarel chu Ramika Sen chu na ret hiam lo leya chu wang chuan CBI te chu Rocky ati chetur chuan thua petani ti chuan CBI te chuan malain Rocky a warehouse te chu an rok tranta ma se rangkachak pakhat ma man thean nei lo an ben beita kha chuan tlangkhat lek te chun mana an nau te chuan Rocky nena chuan chu thil chu han ron hrilta rangkachak tlangkhat lek an mana wang chuan Rocky chu thin rim hlea police ho munpuya chuan chu rangkachak chu han ron phurluta chuta chuan an dani no pangte pakhat hian thingpuiron semin police pakhat chuan alo in saka abai na intir ma se Rocky aron kalani ti hriata ka chuan chung poisa te chu tuna penghal turin adil ta chung mai a chan po chu no pang chun Rocky chu hrechinga relote Rocky po police ho munpuya chun ron luta rangkachak pakhat lek chu anni chuan lo penghal thoin Rocky chu chuka ma se silai lian tak mai chu ron la chukin police ho munpui chu akap ta thrui mai nei chung thil thleng zong chu Ramika Sen hena chuan CBI ho chuan ron hrilta a chutianga ni ta ga chuan Ramika Sen po chuan police ho chin fel thei ani lo ti hrein general ta chu ron ko turin anau te chu thu petani interview ane na Ramika Sen chuan Rocky chu vau pain ram chunga buina zong chin fel tur thu asoya Rocky chuan ama avauna ni ti po chu hrechin hle chumi nuwa chuan sarkar chuan malain state a anin kalpona kong sang te chu an block ta vek maya amangin Rocky chuan arangkachak te chu atol hlei thei talo ani Rocky chuan arangkachak hral te chu ati topa engti ziange ati top tak chu tu manang shelo prime minister a hlau wang chunge ni yangle desai te chuan thil pakhat ti theya neya chu adira chu wa fui pora KGF nei tura ti chu ni mai ti chun Andrew chu adira hena chu no vakala hani chu wa beturani Andrew chuan thiam takin adira chu awachim budoya adira chuan KGF nei le dan tur chu halo ru man veka chulai munom dan po chu halo zir chiang na sahle ama hlau tu tam takan oma chu ho chu mang trong kai ni lever pathum na tang chuan lu nge tuma chumi tura dan chuan puitu po nei nual ma se chu ho chu tuna chuna tanan tangkai to lo adira chu KGF fa chuna lut thei don to si chu ho chu anau te ti hlum ti ro vek mai Rocky chuan na thok tu te chu na thok chak turina duwa adam lo wa thei lo zul te chu poisa pe kaltir mai tur le a thalai jok te zong turin nau te chu thu pe chu thu chuan nau te chu ti thin ura chu tianga ti chan chu engwang nge ti na zota apa chu lo langta Rocky pa chu zu he de umai niin anu chu lanau pang takania apa chuan anu chu aen kol thalo hle anu chuan narum tak chu thoka chuti laina pa chu lo rui mai si anu thlanom na chuna pa chu kaltirin chu thlan chu en kol tur le a en kol chung zong chu zuwa pek char tur thu anau te chu nan thrila adam laina en kol thalowa chu wangin apa chu anu thi nuwa thlan en kol turin adane chu tianga anu mai taka a en na wang chuan rina po chuan ani chu adu le zualta a office kal tur chu rina chun ron ku thlopin a mai thu chu ron hrilveta I love you.
chumi nuwa chuan rina le Rocky te chuan in nei ta hiela chung thil tlen nuwa chuan CBI te chuan Rocky account chu chet helo turin an siama ama minga account siam lawin mi pa ngai account tam tak chu Rocky chuan an nei vekani chutiang ani ta ka chuan Rocky chu prime minister office chuan ma nge vakalta CEO pakhat nena chuan Rocky chuan India CEO ani thu soiri mai ti chuan Rocky chu prime minister office chuan valuta Ramika Sen en chuan in machonta Rocky chuan prime minister nena chuan complain thelu tura ron kalani thu shila amma le ma chu roin complain atumani prime minister chu ama tran pui thei tur chu ni sia dan phallowin rangka chaka lai chuka ma se transfer pakhat mangin chung poisa te chu sequal train ti soya faila hian thileng ki ma oma he file mang hian min man ta che hatin Ramika Sen chu chautari mai chu vele minister ho chu ron tlan lu ngal thuin a complain chu pomlo turun ron ngen ta chu mai ne achan pot chu trustwana chuan an member tam tak chuan in nam hnoya beneficiaries an ni ve miau si ani Rocky chu han mana han chui ni chuan an party mi le sapo chu engamo chen chu kang kai don si Rocky chuan mem ka hril to chekha he khovel hi dik lo ani thil dik tak ti tum mala thil dik chu ti thei ngai lo wang hatita democracy kan ti te po hi uluk taka en chi an ngai ani mithen ka chuan an ram chu zu in turin an shal mai si hatia alandana chun democracy chu of the people for the people by the people ni masela Rocky ngai dan chuan by the people mi puite le na hangin Rocky chu na ngai tlatani democracy chuan ani na chen po miowa chu system dik lo tak mai chu he film po hian tarla na tum ni na lang chu tiang ani ta ka chuan Ramika Sen chuan ti the ne lova Rocky po chuan a complain chu a withdraw ta inaron thlen chuan rina chuan ani chu lo ngai hle maya halo ko vong mai chu ti line inait kalil po chuan anau te ho chu Rocky thattur chuan thu lo pe a lela ma chuan Andrew chuan adira chu Rocky a tha theina turin a lo puya KGF alu na tur chu lo ko mu ti chuan adira chuan lever chu lai tranta lever number 3 atang chuan misual ta chuan ron luta chu minia chuan KGF chu lak ngen tumani chutian ron beivel mek lai chuan rina chuan arai thu chu Rocky hena chuan sila lo tuma Rocky la chuan a rethiam theider silo nakina chuan Rocky hena chuan arai thu chu harsila chutia sil lai tak chuan misual ta chuan KGF chuan ron beita ni Rocky le rina te chu handin dun lai takin adira chuan rina chu haron kap thu top maya chulai muna chuan rina chu haboral ngal chutian upuyan ron ka hlum ta ka chuan Rocky chu thim rim hle maya ti chuan in beina chu chuk ta nei Rocky chuan thil zong chin fel chu duwa mase anau te chuan ani chun lo khap masela Rocky thin rim chu ti dai thei ani lo chi chuan thi sen kai nuang chung chun kara chun lutin parliament lam chu ron panta ni anin beina khan Andrew te daya te chun thi towa misual te an thi zo to nuwa chuan anzinga pakhat chu aladam guru pandian chu chuti lai chun Ramika Sen chuan KGF ti chi dan tur chu bila lo puruta thua soilai mek chuan Rocky chu silai keng ron luta ni adira le garuda in kara hem thla tu kha tu dang ni lovin group an dian ngai mai chunia an thluak bur berani ani chuan a hlok na turin na tia chung thil zong chu Rocky chuan a hret chuak vekto group an dian ngai mai chu parliament chunga chuan akka phlum ta mak maya Ramika Sen chuan soile tur helawin ading ngoi tareng mai Rocky po chuan a silai chu thlau topa Sarkar laka Rocky chuan in dawa puang ta ni chutiang ani wang chuan Ramika chuan thinrim in KGF ti chian tur ming chu hasain ta sipaite Air Force tele Navy ho chu thuwa peta KGF chuan sipaite chulutin tu mai nan lo dang lova
civil mi te zong chu KGF atang chun an chuak vek bok chuti Lion Rocky po chu KGF atang chun a chuak da ya Indian Ocean a Rocky along chu Navy ho chun an lo mua Rocky chuan India long sipai te Indonesia le USA ho te chu lo be pop vekin anni ho chu ma pan tur chu na tia rangka chaka phurnem ema wang chun chulam pan chuan chung ram pathum te sipai te chu hanon kalta ni chuti Lion KGF apo sipai te chun lo lut ve meka Prime Minister chu ka phalna peturin sipai te chun an ngen ta hun kal to lo langin Rocky no pan lai huna anuina buai puina sadante Rocky an pneumonia aneya ma ang takadam doina atlan lu puidan te chu halo lang non lea anuin harsa taka achoilen harsa nain at sersiam tlangwal hui sen tak mai chun atop na chu pantani atop na tan anu tripek chu fopa chuti Lion sipai ho missile le bom tam tak chun KGF chu lo deng ve mekbok sipai ho chun Rocky long chu han kap chia Rocky po tuya chuan atla phar duai mai abul vela chun rangkachak chu an tlano no mai boka Rocky chuan rangkachak zong chu tuipuya chuna pilpui ta vek mai KGF po chu ka chiat vek ania mase tuma chu Rocky chuna phatsan lo achan chin chu nipui ho chuan engtika man thengil don lowa sarkar chuna chungchang ji phallo masela engtika ma thengil an lowang chuwang chun anan chuan Rocky chungchang chu lekha bu ji nge tumta ne tichun movie chulo top ta ne tirtute hatokelo thirzoving talowa alo damulalo selula tindang nenin hule thui tatum donia